Fur a lo thleng hnai dawn a, ruah leh thli na tak lo tleh pal thei lakah fimkhur tlan a ngai hle. Thuthang leng vak satliah awih mai lo la, chi aiin phili chung bawk hek suh. Radio, TV leh chanchinbu ah te khawchin awm dan an puan ngaihven reng tur a ni. I in leh lo vel enfiah fo la, In leh loa thawm that leh siam that ngai lai te siam that vat thin tur a ni. Kawngkhar leh tukverh te chu tha tak leh nghet taka kal thei tura siam tur a ni. In leh lo bul hnaia thingzar lian leh sang pawi thlen palh thei chu thuneitute remtihna in thlak ni se. Bungraw tlu leh tla mai thei te kil nghet hlawm la, zum leh hriam te ching fel thuai thin ang che. Chhungkaw lehkha pawimawh leh nei thil hlu dangte chu tuihuh tlang thei lohna ah dah tha ang che. Rik ruma han inthiar fihlim pui mai thei turin himna leh damkhaw chhuahna atan thil hlu tangkai turte siam lawk ang che. Thlipui, ruahpui van awn, tui lian nasa a lo thawh palh a, tawmkhawmna tur hmun him awmna hre chiang la, a panna kalkawng hnaivai ber turte hre lawk ang che. Kar khat tal tla ei leh in tur che mai lo tur chhek hawl ang che. Khawtlang leh chhungkua ang pawhin rik rum a lo thlen a, chet lak vel dan tur tih chhinna huaihawt thin ula, sawrkhar thuneitute thupek leh kaihhruaina ang zelin hmun him lama insaseng thin tur a ni. Thlipui lama harsatna tawk emaw hriatchian duh nei kan awm a nih chuan heng helpline number kan tarlanah te hian biak pawh thei reng kan ni e.